ole he sam trok le bok bon zi klum kau te karom bai le do na chuanin ma sabit he tui vota ka til tan ka tui vota hianin soda hi ka til ta a he ve ngai ni chuma chuan chu mi zo chuanin ka marcha hi ka marchai thak pak lo mo marcha suri na sura ni ringot chi na mi kha jino ne ka soi thei hil de ya chuan chu mi zo a chuanin apoi mo ber le ouch atil lawa kan nun thei lo ui el tiang sahar der oi fan tuar mei nè lấy tur ni kan ti zo việc lo hay xemตัวmà anh chuanin kan chokanga heta hian zik lum kau kan tel don ni mo o ti chuan hei tian alau so don tran ta a ma se ta hianin hei ni ta ni chu mo ka tel tur chu chuanin hei hi tian a sau hi kan la ngang kan la chuang le kang thlai nga chu a ping ma a hei hi chu hei a ron so tir ni wang la hin lo ta an la min lo em ta por pola por lo wa hei kan la chuang ve lek ze lang o ti kha chuan in la chelo de win chesi in ka hei ka lo tel ta a mi enge kha e rong bola po hian in lak chet lo hle tur a chia hian kan tha thei ni chu mo chuanin du deva kan duat te chu lim de bin kan thla thin an tiang khang kan hnol mei tur ani chuanin hei hi alo min ve tiap to ta ma sengin he ka thlak chau ta la min mei don lo ta han soi swal lo nok chang te po manga oi ban tui don tak em ama tap hu ama ani ilo me ilom chiang e lel pi mel tha sexy lel imagi e la tha gamali e la pani lo imani e la tha ka zinga oi ka du thei lo ka ti bwa ka ti per pop ang chi type khamo la han zia lo chin em azia yau pe chan o ti han hi lo so le bor ta na kan kha gri phot don ta o ka du o ka ku thi asa thai thak o hei du thu sa mang ta khang ka ron le ta tua ka mel zong lang lawin mo chuan hi alo min to ta ni chu a tui mel tu khati pi siam thiam mem le thiam reng ang chu mel tha lom ka lo me chuan hei alo min to ta tui do ne me ma chuan ka tem chin ta ni chu ru khan mo ruk te in tu ma shar lo ka soi chuang ai lo kha kan sil don ta cheu ni chu ka zuk tem chin der chung zong chu ni mei kan ning au pe oi tui do ne me ma tui do ne ma wangin upload lo mei te ka du ma se ka upload tan khati zong kha ani e in lo me